SV chung kwate in vaya in dam tlan kan be se in mi support na zong a lom thu kan soya channel a lo le zel a mino support chunjom zel turin kan som chewani tin min la subscribe lo tam takan viewer zinga in la om chewa subscribe button khalo medvek turin kan som no le chewani tin subscribe man kha choy ngai lo bok ti kha kan soital shamani e voina chuan Muniba Mazari motivational talk toy te nga inom takan ngai thali anga atop thlenga ilo en chuan mal som na idong nge yang hezil na hi ilo dong jing to via mai the chu enge suangtuahnate chu ro puiro se ti heni ma se hetia minzil tu te hian engtia ti tur nge ti min shil ngai lo kala shereng kumsom pani ka ni lai khan kanun thil poimo tak min shil thin chu wangin voina hian chu kanu thil min shil pani te chu han shil chon ve cheu ka duani achhanchu he thil pani te hian kanun konga min puina sa hle ani pakhatna chuan engtin nge suangtuahna ro pui kan neih theiang a pani na chuan tarlan na thil ti thei zia ti ani ya him yar khan kalo pianga chimlam kho pui te naw Punjab Pakistan rama ka soi to ang khan kumsom pani ka nia hei hi ni pui chol lai thil thleng ania ka thian zong chu chol lai nan ho veka ti chuan ke chu ka ho ve lo ka ho thei lo chu chuan min ti lungai hle chuan khani pui chol chung zong khan kangoi tareng ani kala shereng zan kha chu pona kan huana chuan ka thua ai si te chu ngoi rengin ka thlira kanu chuan thil chiang lawo om ti chu asheta ani kalungai ani ti asya ti chuan pona alo kala kabula achuta ani enge ni ta engin nge ti boy che a chuan ke kumsom pani mi lek chuan engkim social tur le phun noina tur chu ka zong ta ngala ti chuan ti hian ka shil ke po ka thian ti angin chol lave theila ka van ti tak em ka thian ti angin ka van nei tok lo anyang khopui lian le khopui thazo ka te lo piangila ka van ti em ka phun noina chuan to pin tai nei ta lo kanu chu do thei takin kabula chuan ngoi rengin alo thua chuan ka thu soi zong te chu alo ngai thavek ani engma asoi lo chuan reilo ti hnuwa chuan ente enge chunglama omkhi thlo theina thlok lai hmuem vanlam chu ke ena o ka hmu ka ti nui se chung chuan khi Muniba I thlona khoilai mo kal turani khi kanu chu ke ena anui za thlak lawe me kanu minti nui tum khera ngai lo achhanchu ke chu kangui ema rilawa nui chungin athu soi ngai te bok chu asoi le a ti hian ente khi Muniba I thlona khoilai mo kal turani khi ti hian ka chang thlona chu soi lo train po ka chuang thei rawania soi to su anui za thlak lo anui le a asoi ngai te bok chu asoi le ta ente kha Muniba I thlona khoilai mo kal turani kha minti hlema hnekin ke chu ka trap ta zoka nu har sana ka to te hi ishe thiam lawang ka pinana chuan ka lu san ta daya ta chuan ka trap le ta vak ani ti chuan kum tam tak chu aliam ta chu kum som pani mi chu keima hi kalau ni ta ni ka chanchin chu UN Women Headquarter New York a khovel sha ta puang chuak tura som ka ni ta ni avoi khatna atan kanin chwasan US kal chu ka tum ta a airport ka chwasan don chia khan kala shereng kanu chu nget takin kapuma khatia ka chwa ma chia khan ka ku chu nget takin awana ti hianati ole atopa Muniba I thlona chu alo thleng ta khata zet zong he thili kanuna omzia nei ber chumani kati hialane achhanchu khata chia khan ka inshe chuak ta kanu nena kalau soi chin kanu har satna ka to zong hinang chuan ni she thiam ngai lawang kalau ti chin zong te kha kanu chuan lo she thiam na tuk zo kha ani sia minzir tir dan tha tak le thil ti thei tak kha kanu chuan thiam takin rin ngam na in thira ti thei zia minzir tira thingtlang khote mei cheno pangpo in
suangtuahnate ti puitling thei turin chakna an neih ti min hriat chhuah tir ani phun noina tur ringot zonga ka buai lai chuan kanu chuan hmalam huna ka om dan tur adu dan chu alo rel fel vek to athu soi ngai te kha a soinona o ni e voina hian suangtuahnate hlawhtling tu ka lo ni emo mi hlawhtling in ngai tlom ka ni in ti te ani ngai chuan heng zong hi kanu wang vek ani ma se zo na pakhat ka nei Muniba thlawna kha awlsam taka lo thleng the ani em achhanchu ai ani i suangtuahnate chu awlsam takin alo thleng nga zung ang ti a reng lo suangtuahnate zau hi ra bi pakhat ani ma se zui lo suangtuahnate chu ti hlawtlin ti ri du chuan i theihna i chakna zong som khoma i be ngai zan khat thil thuwa i wa nei don lo adik chia chuan i thorim po le i wa nei tialang chu wang chuan suangtuahna ro pui tak i nei do ani chuan kalla ma se he hi siang che thei pato pa i tho anga yang he video hi ka mangai tak kanu tan ka hlan du ani achhanchu he tiang din huna min thlen tir thei tu ani chuan he hi kan soi te ang kani na zong ka tumna le ka be sei na chenin kanu chunga ka hlan ani achhanchu achunga bat ka nga hle sia tin he video hi nu zong an fa te ringam tan suangtuahna ro pui tak nei tura an fa te zirtir thin te tan ka hlan tu bokani o ni e tun hun hi suangtuahna ro pui tak nei hun chu ani tumna sang tak nei hun ani thokrim la in ring amang che ole khati zong kha Muniba Mazari fuina thu soi kan ngai thlak thei chu ani a ingai dan comment bom a lo chu vela in comment hi kan chiar ning lo ania chuan he video hian a motivate ve che ani chuan like le share lama chanmin lo lak pui don nia kan lo me in ZÂWM mang thave kole